September ni som paruk sang ni som ni panga thole ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule US Secretary of State Marco Rubio chuan Gaza sipai te hmalak tirna konga US chuan Israel a thlop tat don ti asoya helai bialin remna le mon na konga zona turin Hamas-te nuai bo chu ti mak mo ni thu soibok Nimin khan Jerusalem khawpuiah Rubio le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu te chuan press conference nein heta hian Rubio chuan he thu hi asoya Gaza mi puite hian hmalam hun thazok an phua chu hmalam hun thazok chu Hamas-te nuai bo vek ani hma chuan nei thei ani lo atia inthil tuma hlo tin hma chuan in lama kan tang reng dona intan ring tak kan ni atibok mani lokhan Israel chuan Qatar khawpui Doha an boma hei hi Hamas ruai tu te an zuina ni ti soima se Israel dem na na sa hlea US President Donald Trump po in Israel in Doha khawpuiah bom hi soi selin Israel ram ruai tu te hian bom an thak ma hian an hril lo nia soin alom lo thu asoya US Secretary of State Rubio an Israel a zindon thu puan ani la hian Doha khawpui bom chungchanga US ngai dana soi chuang ngai rin ania ma se Rubio hian US chu Israel lama tran thu a soi ta zoka Israel Prime Minister Netanyahu po in Rubio hi lom thu hrilin firfiak te hmai ma min tran tlata vuina helai hunai ron ding hian Israel lama US a ding zel tialan tirani atia Hamas ruai tu te chu khovel khoi hmuna po tlan chia se Israel ina zui zelang atibok Israel in Doha bom chungchanga ngai danan zo na chu Rubio hian chang pialin US chuan thil thleng to ni lovin thil lo thleng le turan ngai to zok thu asoya Qatar in remna kong an zong chu lomamati thu asoi boka Hamas te tran pui tu Iran point an ngai danan thak ma chuan an nor zui zelang ti asoi bok heti la hian Israel chuan Gaza City a beina chun zom zela Gaza City a in chong sang te chu bom hmanga bein Sifa Hospital official te chuan mi som pani an thi ti soin thijinga hian naupang an tel ti an soya Israel chuan mi puite chu Gaza strip chimlam tui pui kama in thiar chuak turin a hriat tir chun zom zelani Rubio chuan Europe ram then khalle Canada ten Palestinian state recognize an tum chu thil tul lo takani ti soin remna zonga hmalak na ti thon op tu an ni atia hetinga hmalak na hian engma thlen don lova Palestinian state po hnai sot chuang lawang anghong chun chu Hamas te an huai sen so tang ti chawani atibok heti la hian Nimin khan US President Trump chuan Qatar chu US thawpui ram ro pui takani ti soin Israel chu Qatar laka fim khur turin a hriat tir Nimin khan New Jersey Morristown airport a reporter te komen President Trump chuan he thu hi asoya Israel in Qatar khawpui Doha an bom chungchanga reporter te zo na changin Israel hne na kathu cha chu hei hi ani an fim khur hle turani ti hi Hamas te chungchanga engemon lo ti ni point Qatar hi chu US thawpui ram ro pui takani atia Qatar Emir Tamim bin Hamad Al Thani chu mi thatakani thu soibok Trump hian zirtop ni khan Qatar Prime Minister Mohammed bin Abdul Rahman bin Jassim Al Thani po niwia ka zanri alokil pui to a US hian Qatar ti thinrim chu hlau hle ni inalang Israel hian kar masa thole ni khan Qatar ram khopui Doha hi bom hmanga bein Hamas ruai tu senior te omna in an bom ti an soya US thopui ram le Gaza rem naum theina na thei top chu tu Qatar ram Israel in a bom tamai hi khovel mak ti ani heti mek lai hian Nimin khan Qatar ram khopui Doha hian Arab League le Organisation of Islamic Cooperation te chuan emergency summit an neya he summit honna hian thu soin Qatar Emir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani chuan kan ram khopui chu ril ru chetak puin be ani a Hamas ruai tu te le an chung te ba ka in biakna palai te omna in chu be ani a he thil thleng hian kan mi te barakhai tak zeta khovel pumin hetianga firfia ka chet na hi makan ti hle ani atia kan ram hum him tu le Israel malak na chang le tur hian ti tur tu la piang ti turin kan in pe ani atibok Sheikh Tamim chuan hetianga an chet du na hian Israel in rem nan du tak tak lo zelan tir chiang hle ni a hriat thu sain Gaza in dona ti top tuma in biakna nei kalmek ti bala antum ni a hriat thu soiboka in biakna telte omze nei taka be du zelte hi chuan in biakna ti bala antum ti achiang em ani Israel hian Gaza strip hi mihring chen na tlak lawa chu an tuma Gaza mi puite hno chu avek atumani atibok Nimina Arab le Muslim ram hruai tu te in hmu khom na hian thu chu in tawm an siam don ti hriat ani a
ni zandar som pani thleng khan official in thu chu hian la siam lova an thu chu in trom turan draft a hian Israel dem na le Israel in Palestinian mi puite le Arab ramte be to lo na tura na taka mala kan tum thu talin heta hian Arab ram zinga Israel ne na inzom na thatak ngei te point an inzom na ennon an tum thu po tel don ni in AFP chuan an ziak ani Arab League hi sangha zakwa somli panga March ni somni pahnia din khani in tuna hian member ram somni pahni anom meka Middle East ram som pahni le Africa khawpuiah ram som pahni antela Organisation of Islamic Cooperation hi sangha zakwa somruk pakwa September thla khan din ani thunga Asia Africa Europe le America khawpuiah ram thleng in member an oma Muslim rorel naram le Muslim tam naram ta chu member an ni thei wangin an huama zaw hle a Europe khawpuiah tangin Albania chia member an ni thung Nepal President Ramchandra Paudel chuan Nimin Khan Prime Minister Lailok Susila Karki kai shwai sarkar cabinet minister turin mi pathum rin omna tiam tirina lalut kumsom sari pathuma upa Karki hi Nepal ram meche Prime Minister masaber ni in Cholni Khan Prime Minister na thoktana Karki hian khawpui turin kulam gising Rameswar Khanal le Om Prakash Arial te chuarota arot angin President Paudel chuana lalut tani Nimin Khan heng minister pathum te lak luna in khom hi Maharashtra Gunsa President Office na yani a hemin hu hian heng minister te hian an ministry chantu thewa mo phurnan langala Finance Secretary Hlui Khanal hi Finance Minister atana ruatani a Nepal Ram Electricity Authority Chairman Hlui Gising hian Ministry Pathum Energy Water Resources and Irrigation Physical Infrastructure and Transport le Urban Development te enkol dona Ukil Arial hian Home Ministry baka Ministry of Law, Justice and Parliamentary Affairs te enkol donani. Pontongin Karki kai shwai Nepal sarkar Lailok hian tharuk chung rorelin nakum March ninga an ram in thlan pui nei thleng mo phurnan chelang. Heti lai hian Nepal Gen Z Paul pakhat Sudan gurunga kai shwai te chon Home Minister atana ruat Om Prakash Arial chu du lovin Prime Minister chenna in tuala an pungkhoma. Arial hi ban turin Prime Minister hi an phuta. Prime Minister hlang kai tu che kan nia kan thil phu ti til hotin lo chuan nang po hi kan pai thlale mayang che antiani right wing activist le US President Donald Trump athlop tu Charlie Kirk karmasa ni lainia ka hlum tak chu tunkar cholni September ni somni pakhathian vuina dona athana hun hi ro pui taka man tumani country tangin kar ka thina hian khovel anghor hing chiang hle a America ram politics le khotlang po anghor na hle ani US President Trump chuan Kirk hi martara puangin ama choi moinan le sunan US flag chu angul chan vea azar tira FBI te chuan Kirk kap hlum tu niangai Taylor Robinson an mana Robinson le ama lo khawpui tu nia hriat transgender lens tweaks chu thu zo fe me kan nia FBI Director Kas Patel chuan Robinson a DNA le rifle tomna in hruk pona DNA chu in milti apuang to ani Charlie Kirk Paul din Turning Point USA chuan Charlie Kirk vuina hi September ni somni pakhathian State Farm Stadium Glendale Arizona nei ni don ti puangin Jinglam Daria ta Stadium luna kongka hongin vuina in khom hidar som pakhata tana niang antia Kirk vuina in khom a hian a dua piang tel thei ni in online a inzialu thei ani a inzialu ma sa san tel thei dona he stadium hi mi singruk sang thum len nani Kirk vuina hian US President Trump chuan telatum thu karma sa zir top ni khan a soya min soma kei point tel ngei ka bain ka hria atia tun thlengin official a soi chian na ero alom lova Vice President JD Vance le Secretary of State Marco Rubio te po tel turangai anni voin hian New Delhi a India le US official te chuan sum don na chungchanga in biaknan nei dona White House State Advisor Peter Navarro chuan India chu in biakna do kan kil turin an ron kal don ani atia heti la hian voina in biakna nei tur hian US atangin US Trade Representative for South Asia Brendan Lynch chuan voin hian India ram maron zin don ani voina in biakna hian Lynch le India ram Commerce Ministry Special Secretary sumdon na chungchanga US official te biakna India palai te hotu Chief Negotiator Rajesh Agarwal te kai hruaina in US le India palai te hi anin bedona Agarwal chuan India le US chuan sumdon na chungchanga in biakna chu chakjok in an kalpui don ni in asoya engtiang takin nge India hian US palai te chu lo doran tuma soi chiang du lo thung
US President Trump an India laka tarif za som nga lak nuwa India in US a bungruan thon la tahniam na sa hlea August thakha thako chunga India bungro US a thon lu tlember tumania tarif sang hi India chawin kan tur lova US point an tor ve zela wangin an tang na rei thei bik chuang lova karma sakha US President Trump chuan Modi chu Prime Minister ro pui takani ti in a thiana ni reng don thu a soya Modi point Trump thu soi hi thuk takina pompui thu a soi ve ngal boka India le US inkar a ziom chhole tan mek ani Bahzar lo thira wangin kan lo me